Comment lama in request ang khan paragraph khat vel hi recap kan dah tawng a. Hei hian a thawnthu tawi leh seiah hian kawng ro a su lem lo tih kha kan sawi hmasa a ni e. Sahlam then 18na. A tukah chuan hmanhmawh vut vut lem lovin an chhuak a. Ran leh hmeichhia nen an nih tak nuai avangin an kal chak thei lo va. Tluang taka ni thum an kal hnu chuan Ṭiau lui chu an thleng ta a. Chumi hnua an an kal leh chuan Lusei ram chin a nih tak avangin an thla muang ta deuh a. An kal leh ni hnihna tlaiah chuan an khawdai an thleng ta a. Khua lo thim chuan dan pangaiin bawhhla chhamin silai lawnin thawm an chhuah a. Khua lam atang chuan rawn chhawn bawkin an inthawm zan khua zak mai ni. A tuk zingah chuan ropui takin khua an lut ta mup mup a. Chumi zan chuan pasaltha ho chu Valupa hovin lal in an kai a. An ral beih dan te chu sawiin an ri mup mup mai. Lalpa chuan a tuka ral lun aih tur thu sawiin upa ho chuan an lo do trak trak a. A tukah chuan ral lu chu ropui taka lamin Laltawna chuan sechalin a ai a. Upa ten an lo do ve trak trak bawk avangin ran lu kimin an ai ta nghe nghe a ni. Tlaiah chuan ralsam chu sah lamah an khai phet a suau suau mai a. Lalpa, Laltawna remruatnain Roziki chu Lal inah chuan an awm tir a. Sal ni lovin Lal fanu dinhmun a luang a. An Lalpa chuan a duatin a hranpa ngata mipui ko khawmin Roziki chu fanu tan a pawm thu leh a chungchanga an chhungkaw thik tu chhiat tur thu a hriattir hial a ni. Haimual leh Seipui silai an man chu ralruna kal silai nei lo ho hnenah chuan semin a daih bak ho chuan thi leh dar an chang thung a. Ralruna nunna chan chhungte chuan silai leh darah chuan duh thlangin thi nen an chang hlawm a. Laltawna chuan a sepa tuai kilai nawtin nunna chan ho chu a thlai chhiah ta nghe nghe a ni. Zaluta leh Lianir inmal beih chungchang chuan an khua chiah hneihin Zawlbuk mai ni lo nula awmna in tin maiah chuan an titi tling hial a. Chutih mek lai chuan Haimual Lalnu leh upa pathum chu an chhungten an rawn tlan hun nghakin Lal inah chuan an tang ta ran mai a. Hei hi bung hmasa khan Lalnu leh Lal upa te hi an man tel lo ang khan ka chhiar a, ka lo chhiar sual a nih hmel. In lo hrethiam mai dawn nia. Lalnu leh upa vena fam chu sal dang anga chhawr an ni lo va, Laltang enkawl danin duat taka enkawl an ni a, an inthiar chhung bak erawh khawchhung chhuahsan phalsak an ni lo thung a ni. Hun inher chuan nunphung pangai rawn her chhuahpui leh tawhin mipui chu hlim leh thlamuang takin an awm leh tan ta a. Haimual Lalnu leh upa pahnih tang pawh tuman khawdang sial anga en lovin an ni ang angin an en liam ve mai a. Thla vawihnih det meuh chuan an chhungten silai fung khat theuh bakah Lalnu bikah chuan sechal leh thi hnaiin an rawn tlan a. An inkara indo leh inrun awm tawh lova, inrem taka awm tura ni leh thla meuh chala chhiachham tawnin rem thun thlung a. An haw dawnah chuan Haimual Lalnu chu ngaihhrui nan Lungtian Lalnu chuan thifen leh a puan thul khung pakhat a pe hial nghe nghe a ni. Zan khat chu Hranga, Lama leh Chala chu Chawngpui ten an leng a. Midang an awm lem lo bawk a. Favang a ral dawn ruai tawn i mai si nen. Lungtun khamah zan hnih khat lek riaka sapel tura chhuah an rel a. Chawngpui chuan, Nangni ho lah hi Ṭiau ral atangin i rawn haw zet chauh a. Ram chhuah bawk in rel leh a, khawchhung te hi ngaina ve deuh teh u. Awmze nei deuh tak chuan a lo ti bak hlak a. Chawngpui en chung chuan thu tak fe hian, Ekhai, Chawngpui, i la hre lo mai thei a, Chala hming hi a pa te, a pu ten Sazuk emaw, Tumpang emaw a thianga an kah vanga sak a ni lo va. A pian lai hian kel chal pahnih an nei a, chumi vanga Chalṭhianga tih hming pu ni a, Kel Chalṭhianga a nih hi. A hming ti mawi deuh tur leh i tan pawh hawi a nawm deuh nan sa tih tlak deuh a pachal ngat a ṭhianga rawn hawn kan duh mai zawk a ni. Lama chuan han tiin an nui a za hle hlawm a. I lawmpa hming te hi chu khu Zukmana hming ang chauh khu lawm an ti zui zat a. Nui ar ar chungin Chawngpui chuan, Awi a, i ti mak e mai a. Zukmana hming chu eng nge? A pa emaw a pu emaw in sazuk an man tihna ni mai lawm ni? A lo tih chuan Lama chuan, Mai mai thin a. Tlang thang si lovin mi zawng zawngin an hre vek tawime tihna ka laiin i lo la hre ve lo pek a ni maw? A pian hma deuh khuan a pa in an thlam hnuai mi tel khawmual, satel chi khat, an thlam chhuat awng atangin a zuk man a. Sazuk man ni awm fahranin a fapa hmingah zuk mana a sa ta mai mai a nih khu. An tih phei chuan mittui tla phung khawpin an nui khiah khiah mai a. Chutia hlim taka an inkawm lai chuan leng haw ar a khuang ta thliai thliai a. Chawngpui chuan sum hmun thleng ava thlahin an inmang tha a. Chumi hnu chuan an ni thian ho chuan Zawlbuk lam an pan ta ṭham ṭham a. Hranga te chuan an rilruk deuh thil chu an thian dangte hrilhin an sawi ho laih laih hnu chuan ni thum liam leh hnua thawh chhuah an rel a. Buk nghak turin tlanga te pathum bawk chu hruai len tum a ni. Tlanga te hian Zawlbuk an la kai lo na a, nau deuh tak an nih lai ta tawh an lo kaihhruai thin an nih vangin Hranga te ho pawh hian an ngaina phian mai. Lenga hi a zak zumin a thawm a zawi hle na a, an zingah chuan a che vel a felin a zangkhai leh zual a. Hnuna hi a dawng ngawh mai thung a, an rualpui chu sawi lo. Zawlbuk kai thar zingah pawh a tiatpui hi an khat pharh mai si a, san zawngah phei chuan a beng chung chen lek lek an ni hlawm a ni. An ni tiam a lo thlen chuan tukṭhuan eikham a chhuak khawmin kawt chhuah an innghak khawm a. An kim hnu chuan lam an hring hnawlin an tei chhuak ta a. Tluang taka kalin chawhnu thlang herah chuan chawng an sakhi kap a. In ah chhawk zak zakin zanriah chhum hun velah chuan lungtun kham hrula lui te, chakawk lui an tih mai chu inpal thlengin A kiang lawkah puk zau zet mai, patling 20 vel zet riah theihna chu an bel a. Riah nan han tifai thuak thuakin lama chuan rawn al sei zet zet mai hian tui a la a. Buk tualah chuan khawh tir to tovin, Lengzing ut, heti hian a nuam deuh ang tiraw? A ti lung lung mai a. Midang ho chu lo nui ham hamin Lengluta te ho chuan sakhi puain zanrian bawl nghal a. An inpeih felah chuan ei nghalin an puar delh rual pa bawk zalin an ti ti laih laih a. A tuk lama an khawsak dan tur te sawi hovin tih tur teh chiam awm hek lo le. Hma takah chuan an mu ta a. A tukah chuan hma takah tho lehin lama chuan, Khawi nge awi panga chet ka peih vak mang si lo va, tia chawthing chu funin kham hnuai awih tlana sakhi sih chu pan ta. Tuk thuanei khamah chuan hranga te chu chhuak sang sangin kham karah sakhan hrang hrang zawh tur chuan an chhuak ta hlawm a. Hranga leh Chawnga te pahnih chu inzuiin thingphur haw hun velah chuan kham karah sakhan sang ber chu thui tak an zawh tawh a. Thui vak lo an kal leh hnu chuan puk chep zet mai hi lo awmin an han bia. An rin ang ngeiin savawm a lo mu kawm ngul mai a. Hranga chuan Chawnga chu kap tur a han tiin ani chuan an hnial deuh na a. Hranga chuan a ngaihsak zui hek lo. Savawm chal sir deuhah chuan a thluak pawh ngei turin an kap ta dur mai a le. Savawm chu char zawtin a tal rup rup a. Reilo teah chuan a zal ta a. An thian dun chuan an hnuk chhuakin sum nga zen zawn hi a lo ni a. A ken dan turah chuan an buai ta viau mai. Khama an nam lum ngawt dawn lahin. An thianten tih buai an hlau si a, han zawn dawnin khan a rem lo bawk si. A tawpah chuan Hranga chuan, Min pui lah kan paw dawn chin ange, tiin silai chu Chawnga a pe a. Chawnga pawh chuan lo pui vatin Hranga chuan a paw ta luah mai. Zawi muanga sakhan chu zawh letin a hnungah Chawnga chuan a rawn thlawp ṭak ṭak a. Thui deuh tak an kal hnu chuan kham awih bung zual an pel ta bawk a. Awi tlanah chuan savawm chuan hnuk ṭak ṭakin rin ai tak chuan a tleng ṭha duh lo leh nghal a. A chang chuan han pawt ṭang ṭangin chutiang an buai nak nak lai chuan kham kar aṭang chuan silai a rawn puak ṭhuai mai a. Eng tak chu kap ni maw? Tia inhnuk liamin Chutian inhnuk tan leh chauh tih chuan an hnuai hreta sakhanah chuan rawn thum phei ṭawk ṭawkin saza chal zet mai hi a rawn tlan sen zuai zuai mai a. Anni chuan ngawi rengin an lo thlir liam a. Buka leh chala inzui ve thung chuan sakhan hnuai hnung ber a hnuai ram rem atanga mau tluk thum awm vela sang hi an zawh thung a. Chawngan savawm a kah lai khan sathar inzui hmuhin silai thawmah an tlan chhe daih mai a. Chu chu umzuiin Hranga te silai puak ri hriat kha an kah thawm a lo ni a. Sathar nupa tla mal mal an hmuh chuan kah tur insemin an kap rual thawt mai a. Sathar pahnih chu khamah chuan an tla vawn vawn mai a ni. Lama sih chang tur khan sazuk hnulian zet mai a hmu a. A sih tlan kal velna hnuah te chuan tui a lo la luang lut hak hak mai a. Ui tak chungin sih kianga theitit kungah chuan Thangte a dawhin a thu ta ngawt a. Chawchhun bar hun dawn ruaiah chuan sakhi rawn chhuakin a kap thuai a. Sakhi chuakin buk lam chu a pan leh ta a. Buk a va thlen chuan Hranga leh Chawnga hovin savawm san lo chan mawlh mawlh a. A sakhi kah chu a kiangah chuan nghatin a indah fel a, tuisik te in hnu chuan a chanpui ve ta. Savawm san chan zawha rep tur an hlan fel hnu chuan chawchhun an fak a. An chawi laklawh lai chuan Buka leh Chala te chu Sathar ak chungin an rawn thleng a. An chawfun ah chhuah chu thetin anni pawh chuan an rawn zawm ve nghal a. Chawfa khamah chuan titi pahin sakhi leh sathar pahnih chu an chan a. An thum hak hak reng mai. Lama chuan, Kelchal thiang, i lawmnu kiangah ka sawi lawk nasa si a. Naktuk chu khawvar hma chhuakin Sakhi sih kha va chang ang che. Zuk chal hnu hraw zet mai thar deuh mai a awm a nia. A han tih chuan a thiante chu phu zawkin, Ekhai a, a mak hle mai. Sakhi bakin a tlan ngai lo vanga sakhi sih tih kum khua a ni a. Chutia Sazukin a lo tlan ve chuan sihpui tih mai chi nih chu. Buka chuan lo tiin an nui dar dar a. Chumi tlaiah chuan tumah chhuak tawh lovin sarep pahin sathar chek chu an siam a. Lama sachek nghak hlelin a rawt zing ut mai nen hma zetin zanriah chun ei ta a. Zanrei khamah chuan sarep vilin buka chuan muttui laiin bengtawi a rawn hnai anga mi ti mu thei lo dang e tiin thingtuai malpui rual aia hrawmah hian Hmun hniah mangkhawng a chhuang a, a zawh hnu chuan nui vur vurin, Hliamna tur khawpa thing kan chhuan zawngin mi a ti buai dang e, hetiang te hi tawk lek mai, a ti bul bul a. Zan an mut dawn chuan Chala chu a nui leh kak kak thin a. Kan buk ata lo chhuak a mangkhawng chuan delh tawh se aw. A ti deuh fo mai a. Chutah le an muhil tan ta maw tih chuan ri thum dupin sakei a huk ta tuar mai a. Thlang lamah chuan ri thla rup rupin a reh zui vang vang a. Chawnga chu nui hawk hawk chunga rawn thovin an meipui chu va chhawm tha a. Khawvar hma deuhah chuan Chala chu tho tham thamin a iptepui leh silai chu laiin a chhuak ta a. Sakhi sih chu pan vang vangin a va thlen chuan khawfing a chat mek a. Lama thangte dawhah chuan thu nghalin a nghak ta vang vang a. Kawl a rawn en a, nungcha chi hrang hrang an hram chiah chiah lai chuan Ṭhe hek rual hi rawn ri ham hamin sih tuiah chuan an inbual phar phar hlawm a. Vawi leh khatah chuan thlawk hukin thlang lam hla vak loah chuan an ri zui laih laih a. Chutih lai chuan a piah vei lam hla vak lova lungpui phenah chuan thawm rawn awmin rei vak loah chuan zukchal ki thua mawi zet mai hi a rawn chhuak ruau ruau mai a. Helai vel hi ka ram a nih hi. Tih hawi takin a rawn hawi ruau ruau mai. Chala chuan a silai chu thingzara chhuang meuh chuan han tin vang vangin chutah le a awmna ruam khawk ruih ruih khawp chuan an kap ta le. Chu zuk chal lian mang kheng mai chuan a beng vuak a musau rawn lut sa zawk mai. A thluak phin sawm nuaih tu chu zo hek lo le. A thlang lawka mau fek te te delh pe duai duai khawp chuan a lum thla a. Thlang deuha sawntlung elah chuan a chal chang chuan a ke leng uat uat mai a. Chala lawm lutuk chuan a silai chuan thun leh sawk sawkin phur luatah silai hlo te chu a ti baw niaih nuaih mai a. Chutah a saruang panin a chhuk ta. A zu thlen chuan sazuk chu a lo thi fel tawh na a. A kaihzatha chu chhatin a hrawk a zai a. Chumi hnu chuan urh sun zeta hla do han cham vang vangin silai chuan lawn khawk ta ruih ruih mai a. Lama rilru that zia chuan ngaihtuah letin lawm luatah a hnuk lam lam a ulh rum rum mai ni. Chutih mek laiin Hranga te ho chuan sarep urna tur thingfawm belin Tlanga te chuan tuk thuan an rel thung a. Chutih laia Chala sa channa lama silai puak dur chu hriain a hnu deuhah chuan sazuk hla do cham ri le a silai lawn khawk liam ruih ruih mai chu hriain lama chuan Eheu a va tih zia ve le, kei ai chuan a kut a hmui zawk a ni. A ti bul bul mai a. Sathiar tur chuan an inzui liam ta dial a. Satlung hmun an zu thlen chuan Chala kaihza chuan hup vang vangin Chawnga chuan, Ekhai, rin aiin i kaihza thasai pawh a lo reh hman alawm hei. Kan rawn thleng har deuh a ni maw? An tih chuan an nui ham ham a. Lama chuan, A hnu en aiin a hraw daih mai a, tih pahin a sum an teh a. Sazuk thankin a nghawng sum ruk teh meuh mai hi lo ni a. Sa chu put tawk zel a phawk hlawk hlawkin bukah chuan an pu chho ta zung zung a. Heta sazuk sum a nghawng a sum ruk tih hi comment lamah khan hrethiam vak lo kan awm niin a lang a. Heng sanghal ang chi te chu a zakah a sum an lak laiin Sazuk erawh hi chu a nghawngah hian a sum an la hlauh thung a, hei hi hriat hran ve mai mai a tha e. Fing khat zen zawn chauh a ni bawk a, tum khat an keng zo vek thei a ni. Tuk thuan ei khamah chuan sa chu chanin nileng zan khua in san rep a, sarep vil pah chuan bawm rang taihin Tlanga te pathum chu Vaiza hi an zirtir a, a tuk lamah chuan rit takin an inphur haw ta a. Tuk thuan ei khama chhuak an ni bawk a, zanriah chhum hunah khua inpal lutin kawt chuan thlen chuan an chawl thlan dai a. Chumi hnu chuan hla do chhama tlang tlirin mipa naupang rawn tlan khawm chuan salu chu an zawn luih luih mai a. Chumi hnu chuan khua an inchhawm lut ta a ni. Ni a liam a, kum a vei a. Tunah chuan Hranga te thian ho pawh tlangval puitling tia sawi ngam an lo ni ve ta. Chutih laiin amah fel viau na a, Valupa Chalngena chu mahnia nupui tur han si thlu rual ni an hriat loh vangin Hranga te thian ho chuan an sawi ho nak nak thin a. An buaina ber chu rorel leh ralrel a fing leh felfai em em mai. Lal leh upa te thu lakna ber ni si chu hmeichhe kiangah hian a buh leh nuai mai thin a. Thawkhat lai pawh khan khualah ran ngo zawngin an thawh chhuah pui tawh a. Thil a fel thaw thang tawh tihah chuan amah bawkin thil ti khaw lovin a pal darh zo leh ta vek mai nih kha. Hranga te thian ho chuan an val upa leh Roziki chu suihzawm tumin tan an la ta a. Chalngen an hrilh hma hawt chuan Roziki lamah ṭuanin a rilru hriat tumin an hman hlel a. Ṭum khat chu Hranga dai vakin Roziki thingphur chu a tawng fuh hlauh mai a. Thing chu fawmpuiin duhtawk an fawm hnu chuan khianghlimah an thu chawl a. Hranga chuan, U Zik, zep nak emaw han sawi tai la. Nang pawhin ngaih loh lamah ngai lovin i rilru lo seng la ka duh hle mai. Hei i hmuh leh hriat angin kan u chal ngena hi Valupa niin a rualpui ten fa ram tang rual an neih thiau thuau tawh laiin a la heti chu ni a. Amah hi mi fel tak niin a chhungte pawh hi hrawn nuam tak tur an niin ka hria. Nang la i huat thu suah vanlai tlan sawi ang mai i lo ni chhap nen. Insuihzawm dan hi awm se kan ti hle mai a. Kan thian ho hian kan sawi fo asin. Kan u lah hi sa leh ral hma vawi te khat mah la zam chhin si lo hi. Hmeichhe kiangah hi chuan naupang chhia ang chauh niin a zam chhe der zel mai bawk si a. Lo inngaihtuah deuh la ka duh khawp mai. A han tih charh charh chuan Roziki chuan, Nangni thian ho lah hi a fala inhmu piang a u chal ngen a, u chal ngen a tih reng mai. Uan chin tawk te i hre teh u. Lo ti hlukin a nui put put a. Mahse, chik taka lo en tu tan erawh chuan a ngaihtuahna vak kual nasa tih hai rual a ni lo thung. Hranga chuan, U Zik, amah nena in sawi dun chuan a buai zo vek dawn a. Chuvangin in inhmuh fal hun tur chu kan thian hovin kan la ngaihtuah dawn nia, tiin a kalsan ta a. Zan khat chu bu kan Hranga, thil pawimawh sawi tur ka pain a nei tlat mai a. Zanin chu kan in lamah ti ti tlang teng u. A ti avangin an thian ho chu Buka tein an lut khawm a. Buka pa chuan, Hei, zanina ka koh cheu chhan hi, in thianpa hi in hre chiang viau na a, keini a nu leh pa te erawh chu min chiang kherin ka ring lo va. Ka pa hi Keikhum pasal tha Thangzawna a ni a. Kan khua leh chheh velah na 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 chuan a hming hre lo hi an khat ve phar a ni. Buka nu hi kan lal Sairenga fanu niin Tlangthang khawpa kan lo inhmel duh a, nau hial a lo ken takah chuan Sairenga Sailo lunglian chuan hnawt chhuakin a ni rai ap teuh tawh nen chuan kan khua hi kan pan ta rawi mai a. Kawngah changel buka kan awm laiin in thianpa hi a lo piang ta a ni. Han kai tawi ta deuh ila. Tunah hian kan chhungte chin hi kan hre lo rei ta vang vang hle mai a. Se en rualin nih laia kan hriat bak kha kan hre chhunzawm ta hlek lo mai a. Chuvangin aw len lai hian chin ngaihvenin Buka hi kei khumkhuaah chuan zu kal se kan ti deuh a. Inremchan chuan a tuemaw ber hian kalpui thei ula ka ti khawp mai. An tih chuar chuar chuan an sawi ho nghal nak nak a. Ruala, Zaluta leh Chala te chu an u chal ngena te lo buaipui tura tiin Hranga, Lama, Chawnga chu kal turin an inti fel a. Lama chuan, Naktipa kal chu lawm tumin han tum ve leh phawt mai la, kan chhungte pawhin rem an ti turah ngai la tha nge? tiin an ṭin ta a. Hranga te ho chuan an chhungte be rawnin Laltawna'n an chin an hriat chuan Buka te in lamah chuan a tlan thla vut a. Upa pathum leh tlangaupa chuan um zuiin Buka pa hnenah chuan, Eh, Buka pa, engah hma na hmanah mi hrilh lo. Ka hovin kei khumah chuan kan va kal ange. A ti vut vut mai a. An han sawi ho laih laih hnu chuan Buka te thian ho chu kal phawt se la, an rawn haw hunah beng thar a ngaihtuah ni se an ti leh ta a ni. Hranga te pali chu Buka te khaw lam pan chuan an chhuak ta a. Harsatna tawk lova kawngah zan thum an riah hnu tukthuan eikhamah chuan an kal leh a. Chhunlai velah chuan patling inhnial thawm hi hriain Lungpui leh thingphen atang chuan an bih thla duk duk hlawm a, an inhnial thawm chu an ngaithla pa a ni. Pavalai han en reng reng pawha huaisen tih hriat tak mai le, a rawl thar chhuak zawt hi. Mi panga laiin silai chuan lo tinin an hotu deuh ber chuan, Hei hi in chi khur chu ni thin ngei mai. Mahse tun atang chuan a ni tawh lo. Tikhan haw vang vang ula, in lal lak tlak loh zet hnenah chuan kan zuk sih chi khur chu rengtlang ho ta a ni e. Han ti rawh u. A lo ti khur khur mai a. Chu veleh Hranga chuan inrawlh a hun tih hriain a thiante nen chuan silai kau sa tin chung hian Ngawi teh u, pakhat leh panga zawng a zia lo lam deuh tlat mai kan lo tel ve nge? Nui sang chung hian a rawn ti a. Silai keng mi panga te chuan chutia silai hmawr paliin an lam a rawn hawi chu Nuam an ti lo hle mai a. Chuti nak a laiin Lama chuan, Kei chu ni la ka silai ka dah thla daih tawh ang, lo tiin a nui hui mai si a. Anni ho chuan an silai chu leiah dah sap sapin Hranga chuan rawlthar hnenah chuan, An silai sawh va khawm sak rawh le, tiin ani chuan rang takin a khawm nghal a. Hranga kiangah chuan rawn dahin, Hranga chuan a silai dahin kawl hnam chu a phawi ta a. Han lek valh valh pah chuan, Tunah chuan kan dinhmun a intluk ta chiah mai. Khawnge nichina pasal tha huaisen deuh kha? A'n tih chuan ani chuan, Nangni nen enge buaina kan nei? A tute nge maw in nia i rawn inrawlh ve ngawt mai ni? A han tih chuan Hranga chuan, Ka lo hriat danin hei hi keikhum ho chi khur a ni a, chu chu in tam zawk chhuangin chhuhsak in tum khan ka hria. Ka pute khua hi ka thlah thlam hauh lo ang tih hre rawh. Han ti chang ratin chu pasal tha chuan, Yar pachan lai chuan i khuang ring ul ul hle mai maw? Ka chempui hu mila zawng ai upa zah dan kan zirtir hlek tur che nia, a'n tih chuan Hranga chuan, Aw, i chempui chu i ak reng a ni lawm ni? I duh chuan i hmang thei alawm. Lo tiin chu pa tawng leh hma chuan, Hlauthawng suh, min hne nih phawt chuan him takin inchhuak ang, nangni ang kan ni lo ve, a'n tih chhunzawm a. Chu pasal tha chuan a chempui phawrh pah chuan, Nava, tu falu bawk nge maw i nia? Rengtlang pasal tha Darkhuma te min cho khang lan le. I lu khan kan sah lam a mawi ngei ang le. Tiin a rawn zuan ta thut mai a. Hranga chuan lo persawn zauh pahin na lo te hian a mawng tam a lo pet a. Pasal tha i tum i ṭhel a nia. Lo tiin a ṭhiante chu nui hak a. Hranga thil tum chu a hlawhtling chiang kher mai. Darkhuma thinrim lutuk chuan, Zawng sen thi puar rawh! Ti chungin mu leh mal pawh nei lek lo hian a rawn bawh ta buan buan mai a. Hranga chuan inveng pah zel chuan lo chhaih kualin, chutah Darkhuma hnung zangah chuan a kawl hnam thlalang kulh khawp chuan a han hem zawt mai a. Darkhuman a tih er ngang ngang chuan nui sakin, Khatiang mai mai chawlh zel chuan hun kan la rei lutuk ang, zin kal lai kan nih hi, Hranga chuan a lo la ti zui a. Darkhuma bawk chuan rawn bawh lehin, Hranga chuan a chemvai chu lo lak leu sakin a malpuiah chuan ri thlawrh khawpin a kawl hnam phek chuan a lo hlap leh a. Lama chuan, Hranghnap chhaih chhaih lo khan a lu kha la thuai teh. Khaw thlen thuai thuai nghahhlelh nak a laiin a lo tih chuan a khual a tualin a thianten hrang an koh dan leh a pian hmang leh a ser neih dan chu a lar hle mai si a. Darkhuman lama tawngkam an hriat chuan a chempui pahin a ṭhing ṭhi ta a. Hranga chu nun hram turin a ngen ta ruai mai a ni. Hranga chuan, Ka nun ang che. Mahse tun hnu erawh chuan tam zawk nih chuangin tu chungah mah inlek tawh hauh suang che. Chutiang ai chet leh ka hriat chuan i lu la turin ka rawn zawng cheng a. Keipui pasarih thut hual che pawh ni sela i him chuang lo vang. Tiin an silai chu silai hlo lak sak vek a pe kirin a hnawt bo ta hlawm a. Rengtlang ho liam hnu chuan Hranga te chu thu chawlin Keikhumpa chuan, Lungtian keite Hrangthang an tih chu i niang maw? Ka mit ngei maia i nun chan zirlai kan hmu thei chu ka van nei mang te. Tiin a phul hlut mai a. Lama lah chuan, A van nei mai mai nih kha. Kei hian veng tlatin hming that hlawh tir zel lo ila chuan lei hnuai thuk taka then thaw tawng chu tiin a nui ho mai a. Keikhumpa chuan mak tih hmel zet a lo enin, Kei hi Thangluaia ka ni a, hei hi ka fapa Zahlir a niin kan nunna min chhan him a, kan lawm tak zet zet a ni. Nichin deuh khan kan khua hi i pute khua ni khan i sawi a, a tu ber hi nge maw i pu chu ni le? Tiin Hranga chuan en leh he haw a. Ani chuan buk a han melh zauh pah chuan, A pi leh pute khua ni a, ka ai hnah phah pui a nih vangin khati khan tawng kan cheh ta mai nih kha. A lo tih chuan Thangluaia chuan buk a en leh vatin, Taia, tute a ni i nu leh pa chu? I pi leh pute pawh chu hriat a va chak awm ve mawle. A'n tih chuan Buka chuan, Ka pa hi Thanghlira a ni a, ka nu chu in Lalfanu Saithangi khi ni e. A lo tih bul bul chuan Thangluaia chu zuang tho zawkin Buka chu pawm chawt mai a. Mittui parawl kuang chung hian Ko Thanghlira chu dam maw? U Saithiangi pawh chu Zahlir, hei hi i u nih hi, tu a nih hming a ti ta chul mai a. Buk a hrilhhai chuan chhan mai nachang pawh hre lo va, a thiante chuan lo chhan sakin hlim takin khaw lam an pan ho ta a. Kalpah chuan Buka pate chuan an lal sai reng a inchhir zia te, chhungkhat ang hmaia an in en thu leh a pa peihsam lovin saza chek a hawp chak avanga chumi zawnga an chhuak Rengtlang ho nen intawng an nih thu te chu a phul pui bawrh bawrh a. Tlangpang nak pek chhoah chuan kalin chutian rik bawrh bawrh lai chuan an hma lam kawr ruamah chuan Ri deuh khut khut leh lunglian vak lo lum thawm hi a rawn ri thla a. Hranga chuan, Buka, nang i pu saza chek hawp tur chu va laksak rawh le. I kah thelh palh leh i man mai dawn nia, nui chung hian a ti a. Buka pawh kal nghal vutin midang chun lo tawi khawmuang a. Rei vak loah chuan silai puak dawtin kawr dungah chuan a khawk thla ruih ruih mai a. Hranga te chu kal nghal vatin kawr an va thlen chuan Bukan kawngthlang atanga zo zeta saza chala theh chho nawlh lai chu an va hmu hman a. Thingtuai satin saza chu an pum zawn ta a. Lama chuan, Buk ata lo chhuak, hetiang satui lo lutuk teh engah ngei ka? A check kha la la tawk mai lawm. An tih chuan an nui ham ham a. Buk a pate chuan mak a tih hmel hle mai. Kar lovah khua lutin naupang ho chuan an zui laih laih mai a. Buk a pu Thangzawna in chu an pan ta a. Chutia an in lam pana a fapa te pa fa leh mikhual tlangval pali ralthuam famkim nena saza zawna rawn inzui a hmuh chuan Buka pu Thangzawna chuan leihkapuia nilum ai pah hian kut phah khum meuhin a lo thlir dauh dauh va. An rawn thlen chuan Thangluaia chuan thil awmzia han hrilh vatin Pu Thangzawna chuan mittui tla zawih zawih chung hian Taite, Lawhaw te, i nu leh pa te chu an tha lo maw? An la dam tih ka hriat ngawt pawhin ka thla va muang em? Lungtian Laltawna keite rual, ka lo ral khat aw em em zinga ka tupai lo tel ve reng mai chu ka van lawm em ve aw, a ti vawng vawng mai a. Chutia mikhual tlangval hrawva zet mai kua an khawpu tar a tap ta mai chu naupang ho lah chuan an lo en duh hle mai. Buka pi pawh rawn chhuak hlau hlauhin, Awi maw Taite, tupa heti tiat tiat kan nei che chu ka van lawm em ve le aw. I nu leh pa'n la dam a, chhungkaw pangai takin inkhawsa tih ka hre bawk a. Thlamuang takin pialral ka kai thei tawh ang. An tih meuh chuan midang chu sawi lo. Lama meuh pawhin a hrawk hnawhtu thianin a khuh khurh khurh mai ni. Hranga te thian zaho chuan Buka nutei zu fang rawn chhawp an hawm hnu chuan saza chu leikapui an pu a. A vun te chu pawt lip zawt zawtin a harsa laiah chuan chem an ruai leh zauh thin a. Naupang ho chuan lo en thapin chutih lai chuan Lalsairenga te nupa leh upa innghak ho chu an rawn thleng thla a. Sairenga chuan, Khawnge ka tupa chu ka lo kuah teh ang, a rawn ti lung lung mai a. An hrilh hnu chuan Buka chu kuahin a tap zawih zawih mai a. Lalnu pawh chuan rawn zawm vein Buka hrilhhai chu a hawi vual vual mai a. Hranga chuan, Buka, i kut kha sil la, inchhungah lo vawm to u, an tih chuan insilin inchhung lamah chuan an lut ta hlawm a. Zan a lo nih chuan naupang hovin Laltualah chuan favai chu chen leng chum chumin inbuan an tan dawnah meuh chuan an lo chen zawl dur hman tawh a ni. Favai chhun khawm hnaih lutuk loah chuan hmun thum laiah meipui an chhep hluah bawk a. Chutah leh inbuan chuan an tan dawn a. Chawnga Hranga te thian ho zinga pate ber phiar fet fawt chu rawn chhuakin khawtual lam atangin Lianhrima rawn chhuak ve thung a. Hmuhnawm taka thawh thum an inbeih hnu chuan Lianhrima chu chak zawk a. A dawtah chuan lam a rawn chhuak ve thungin Khawtual lam atang chuan tlangval lian thelh thawlh kap kima a rawn chhuak ve leh thung a. Thawkhat nan han inbei a, lama chuan khup chen dawn laia sang hian a phawi ta mai a. Thawhhnih na erawh chuan lama chu sang fe hian a kang ve leh thung a. A thawhthumna chuan inphawi tumin an vir vut vut mai. Kap kima chuan phawi tuma tan laiin Lama tan la chu ring zet hian a vawih ta tuar mai le. Mipui chuan lo nui hluah hluah mai a. Kapkima nuihza lutuk tha zawi lai tak chu lama chuan phawiin an naute pawm zui a. An awih dur dur takah chuan pa nui kha taka an sawi. Upa Lalnghenga meuh pawh a nui hawk hawk mai a ni. A tawp ber atan chuan keikhum buan chak lian hlir a. Chalkawlh lam deuh, hmel sar hlur mai, palian leh pian tha zet mai leh hranga chu an rawn chhuak a. Han en mai pawhin an pian a nalh dun bawk a, an hmuhnawm nghal kher mai. Vantlang chung lama sang ve ve, dar pharh hlai hlep hlawp tai fek raih mai niin Lianhlira chu a bem zawk deuh a. An puan venah chuan in manin tlang avin le a tih rual chuan tan la nghal phatin an thiam leh chakna chu an han chhuah dun nghal zak zak a. Chutianga eng emaw chen an inbeih hnu chuan Hranga chuan a phawi ta zawk mai. Mipui thawm chu reh dukin an ka ho hlawm a. Lalsairenga chuan. Lianhlir, tang nasa rawh aw. Lungtian hrangthang a tih vanga dim tur a ni lo a nia. Tiin a lo nui vur vur a. Buka pawh chuan, Hranghnap, lal inchungah khian han vawrh kai teh. I theih loh chuan keiman ka lo vawrh ang e. Tiin a lo nui huau huau thung a. Inbuan a thiam vak lo tih hre hlawm hek lo le. Amah lah chu a palian nasa mai si a. An en duh hlawm kher mai. Thawhhnih nan han beih leh fe hnu chuan Hranga chu khup chen dawn lai hian a kang ve leh ta a. Mipui thawm chu a tha hem hem hle mai. Tuisik inin an an chawl det a. Lianhlira chuan, Khaile, Hranga, i theih tawpin han tang la. Kei pawhin theih tawp kan chhuang e. An tih chuan Hranga chuan, Ngawi teh, ka theih tawp chu ka chhuah tawh lawm le. Kha bak a han tang leh tur chuang ka awm lo. Lo tiin a thawh thumna rei tawk fang an beih hnu chuan Lianhlira chu kang leh ta mai a. Chumi hnu chuan duh tawkin Lianhlira chuan Hranga dar a han ben thak thak pah chuan, I chak hle mai. Sanghal sum sarih pu zo an ti che hi ka lo ral khat awi lo thin a. Tunah chuan i tham lo viau vang tih ka hre ta. Han ti dam thlupin Hranga chuan a nihna bak bak a an lo sawi chu nuam lo a ti hle mai. Lalpa Sairenga chuan a tupa lawm nan khawtlang hrai tumin a se chal a tal a. Pu Thangzawna chuan vawkpui lian zet mai lo thawh ve bawkin Buka leh Hranga chuan A ngap dang e tiin Sechal chu Lal Leihkapui an hlang nawlh mai a. Lama pawh chuan vawk chu Pu Thangzawna Leihkapuia vawrh kai nawlh pah chuan Chawnga chu an nek tu hram a. Chawnga lah chu lo ter atin, Zalamput, enge maw mi zuam viau le? tiin Lama ban bul leh kaihza chuan a la lawk a. Vawk delh awk khawp chuan an vawrh kai zui a le. Chu veleh lama chu rang fahran a rawn zuang thlaiin an insual der ta chiam mai a. Khawtual tlangval hovin Chawngan lama leihkapuia vawrh kai lai an hmu a. A hma zanin lama chak zia an khaw tlangval lian pawl Nausen sepa sep an hmu tawh bawk si nen. Ṭhelh ngam an awm meuh lo va. Chutah Hranga chuan Sechal zang hrui chu hlepin lama te inkuah thial thial chu an nghawng a va vet chawt mai a. Chu veleh lama insum zo lo chuan nui huk huk chung hian, Hrang hnap kha ti kher kher a rawn tih tur em ni? Kan Lal upa fanu kiangah ka zual ko khawp ang. An tih chuan an uang mai mai tih hriain mipui chu an nui ta hluah hluah mai a. Chumi ni chu kut ni vang thla ang hrim alawmin nileng chuan an ri mup mup a. Tlai lo ni a, fatu ho chuan Lalmual zawlah chuan hlui siam thluahin Changpui hnah phah chungah chuan chawn khawrh khu vung vung mai a. Fatu thenkhat chuan vin zet zet hian, Naupang ho kha lo phi sek su, ui te rim in nam. Han ti that that in, ui cho lo vir sek lah thenkhatin lo pet in, Ka ni lo, ka ni lo, tia kapa mei vaw zep in, thenawm in thuai lamah an tlan liam chawn chawn hlawm a. Fatu ho chuan an chawkhawrh lai chu an hai kuahin Sesa leh Vawksa chu kut mu ke ṭhe ṭhaw ṭhamin an rawn dah ta hnawk hnawk mai a. A chek tui leh tuipui chu mau theiin an lek fur mai bawk si nen puar el evin ruai chu an ṭheh ta hlawm a ni. Khaile, khati chinah khan kan duh tawk leh phawt ang a. Zan rei lama ruai ṭheh han ngaihthlak hi chuan chaw ṭhing bar mai hi chak awm rum rum ṭhin a ni. Kan sawi lawk tawh ang khan hetia inkhawm te thei leh tawh chuan Sunday zan hi kan awl leh ang kan ti a. Mahse hei kan boruak hi a la pangngai chiah lo bawk nen hmun tam takah chuan a la inkhawm theih chuang lo va. Chuvangin kan tihdan pangngai angin kan han kal tlang leh rih a ni.